Mani in zai hlum thache dan rap thak by LD Mar. Thu ma tlem kan nei le lukange hriat thiama ol samjok nan he thil hi aizola thlenga ni ti kan soi le ange chua ma cha khan pa ber khoma tanga an po thak dan te phei khoka avom har dan te kan ngai thatowa tun tuma chuan chuna po che dan le an thenom te hati boi dan te kan soi lang ve don ani anom poinu le pa ber hi anin nei nge engtin nge anom tak zel dan kan hремai to bik lova khati hunlai kha chuan anom poinu kha no pangte khan nuang main anca engtin nge anom zel ni keini la veng danga kanin son da sia zan khat chu mudre vek to a hian in chung zola chuan thom kan hretlat mai le pipe in nukri ani in chung zola chuan ain nukri hrui mai le tu chunge tin pa ber chu light ne chu atlan chho ngala anom puinu po chuan thom chu a hre ve nge ne in chunga chun atlan chho ve ngala ni in chung an thlen chuan alo re duak maya bungro da na te anin kual vela engma an hmulowa chutia andin ngoi reng lai chuan PHE pipe chu soi hing tu omang mai chuan ain soi cheta loi mai ni chu laita an han en po chuan tum an hmu chi lowa pipe an lak chhona an han en vek po chuan soi chetu om reng chu anom lo khoi tu om mi silawa cheta loi chu an hlau ta hle niang chu ina chuan tlan thlangalin kongka chu an kal ngal mak mai ni rapom ve deuh tur chu ni an chuka an mut fel le hnuah hian in chunga chuan pipe in hnu kual ri an la hre tho maya hemizan hian room sanga po mungam to lovin room khata an mu vek to ni ome in riak le chung khatte an hodar vek to box sia an hnuah chuan a re ve le tamai ani ome chung konu ber ni ma se a thache dan hi chu arap thak ve bok e matin ni ni khat chu chhun lama che ve tatlat mai le hemi tum hian no pangte le anom puinu chau hian oma anom puinu chuan te hian chhun lama no ber che dan chu asoyani chhuna chuan thil kan neya hemi tum hian chaw ka kanga boyan ai chak wangani thil kanei lai chuan pindana thomlo omin phei khok in pai dar ri nia rang takin ka phei ngala thil mak deuh mai ka va hmule ta pa ber khuma chuan adam laya a phei khok du ber chu alo omani chu mak ve takani pa ber lo ho a chuan khuma chuan phei khoka dale dalo ka zo chuan adalo thoin min chang tamai mak ve deuh chu ni phei khok te ka da fel hnuwa chuan chaw kalama ka phei le maya boite chuan TV en pain thil chu eya ka thil ei lai dokana ka da chu dokan hnuya alo om le dai to maya boya hne na chuan ada ni le ni lo ka zo chuan ada ani lo thu chu min chang box sia mak takani hei mai hi ni lo hemini hian nu ber thla hi achena hle maya TV kan en reng lai chuan chauka dokan chu ain potolani chu anom puinu chu a tre thot nge ni ome nu ber thla hi alung oilo viau nge a chero wa thin le maya anom puinu hi mani in kar khadon chu ina aum thangam lowani hemi zan vek hian pa ber chunga achele boka pa ber chuan ti hian zana thil ton chu a soi ve le bok kamut ma hian tlem ka in thina ka taksa a chak vak lo wange ni rin ai de in ka ruya ruma chun lutin kamu ngal mak maya kalo mu hil ngal ani nge yang le kut wathar mai hian kangal re ka chuan lo merin khoma tang chuan min pot thatop main ka hria ka har kok thei kamang chian mai tura ngain ka thuam no te phelin kamu thave le maya kamu hi le man trepa pintan kong khar chu amain aloin hong riai re tamai le kaming le ko ka roi chu are mak to mai thlan tuin min bualin ka khor deuh der maya pintan kong khar chu amain in khar le tamaya ka hlauna ti zual torin current chu ala thim mak le ngal kanom puinu chu ka aw ruai maya phangzatin ruma chuan ron luta emergency light chu lokingin enge ni ta zan zana min ko vak mai ni haron tia
kamang chia mai niang kamanga thavak lova angai le to love kalo tiringot mai kanom puinu chuan min ngai tu ve nge ni kan ruma lo mu ve mai ro atimiala atlom thlaka ka hriata wangin kalo hnar ve mai boka ani po arum lama chuan alut ve le tamai ani thantui chuan min la bol hu maya ka tiril chu ala khur der theya emergency light chu ka chhi ve a anu dawa chuan current po alo om ve mai boka mutle po chu ka hre to khop mai kan nu thla chunga chuan ngai dam ka dil mol boka hre chung chuan kamu ve le ta jinglama chuan kalo mu hil ve ni nge turani almera in hong thue ri chuan min ti har le ta jok mai le ka khum sir dewa almera chu alo in hong huang maya thuam no chu chuata alo ta dar nuai mai bok ka ren chu ka ti eng ngala ka ti en rual chuan chaukalama kal phezoi chu ka muman chiang takero chuan ka mulo thunga kan nu thla nge ani ka ringani jing khowar thleng chuan kamu to lo hrim hrima kan nu thla chu hawin khonga in lo in lan to su kan hlau zo zai to lutuk che ka ti mol mai hemizan vek hian kan thenom te na po alo che ve tho mai bok kan thenom te hi nu ber hawa om anni ve a thenom nu chuan ti hian a soi ve bokani ni zan chu thom neu kan thena sakhop mai zana kan mu fel chau te a chuan kanui kha aba uwak maya nangni point in riat ve hial karing kan va thola khaning ma kan mu si lowa zan khua deuh tho khan chuata khan kalkual thom kan hria no pang khan an hre veang ti ka hlau lu tuka hatia chu mai cholani lo thingpui ai lum ve nge ni gas lighter intal ri khau ri te kha ka hria ka tri te sino ka thau chi ngam si lowa kan tuar tlok mai ni atita ni ama dewa khan kausanu pa howin tong trai na te han neya are mai lowa kamang ang tu khan za po don lovin pastor chu tong trai tur chuan ka som le ta tok mai le upa ho ne na lo kalin kanin chu hlan thiang him na te nain kalu chunga chuan kut matin tong trai na han nei bok heta chin hi chu engma kan hre to ngai lowani keipo ka piang thara kausan te ka bel pha ve ta bok tunge bathroom in bual khani tang le ziak tu ld mar he thil hi ka thianu te in chung hostel omina min hrilania amange ina ton le a thian te tonani ti kan soi masale hrim ange an hostel luna sikul hi roman school ania father hi alawin oklum to ani ome an soidan manga chuan class 10 kan kallai ania kapa hi police ni in kanu hi office a thok thung aizola kal kan ngen viau po khan atlu theingang lova ti chuan class te kalin hostel a chuan kan lut ve taroi maya kan school hi khochunga tak om lovin khopon dewa omania khochunga tang chuan mini somni kalvel lai ani veya amun manuam ne boka kero adoi chinin hostel om ka pelo na chan pakhat ponia thian te nei vein ka thian kombik te hi lomale stephen ate hanni lungthuang thap kan nia kan hostel hi asam type ani ti kan soile lukange alaya corridor omin lelam mei chhomna nia in thierna hi room sira omin corridora kalangai thinani room chunga om arem lo wanga nia zan khat chu kamu hil thei mai lawa kalet ringot maya kazun chu aron chuaka pelo chung chuan bathroom chu ka pan pheya midangero anmu hil vek to in ka hriani bathroom kongkhar chu ka honga bathroom a chon lutin ka zunga ka zun zo chuan ka let le maya ka ding chot mai le ka tha chu a khuru der mai le kan room lo na bula chuan limthla mishingang tak mai hi alo ding reng maya acha shuta ka thawa chuan min man ngalin ka hlau hle maya ka din na ngaya chuan ka ding renga limthla chuan pon lampanin aral ta vek mai le rang takin room a chuan tlan lutin ka in khu ngal mak maya hemizan hian chin khatte ma ka ching lawa zinga chuan ka thian te pahni chu ka hrila an oi vak lawa imit vai mai ni chu min ti sakani ka ngoi liam ta mai maya
zan khat chu kan thian thum chuan chuak ruin kho chhunga kan lenga zu tlem kan in bok dar som vela hostel kan thlenga a then chu an lo mu hil to a then chuan lekha an lo la zirin ka hria room po alo la enga lekha chiari malmal ri po kala hre theia film khur tak chuan room chu kan pana mak takani a hmaluka lekha chiari marmar kha mutna room kan hon rual khan are ngal mak maya kanin en rek rek hloma kan mu ve tamai ani hemizan hian thil mak em mai kan tong le tatlat mai le Stephen in thiar chuak chuan miron kai thowa loma po chu kan kai har ve thowa bathroom chu kan pan thema stay a chuan zu khan yang kapuma chiang lo ati sap sapa bathroom a chon lutin pona kan lo nga ka lo lut ve mai ro aron ti chen maya e mai ro kan lo tia lo lut ru ti chen ta ka chon kan lut ve maya i e ui lutuk tin kan tong longa mania ek pongam lo tin kan fiama ani chuan kan hnung lama hian oman om tlatin ka hre zela ka tu khom hi aron chem ser zela ka za chiaya kan hoile tlain engma ka hmungai silo manin kaum ngam to thlot lawani atita ni keni chuan kan lo ngai thlakar maya chuti lai chuan bathroom kong khar chu aron hong ta thuai mai le abanga chuan ain hemri thuai maya kan phuna salutuk chu kan tre teng tung maya no pang dang te chu kan thom hria chuan aron kal khom hala kan lo khor hlak hloma zona te min zo chuan kan thil ton chu kan han soya an phok hru mai hlom kong khar kha kan kal ve kha ni sia thok le khata en hong thuai mai kha chu amak ve matin ni heta chin hi chu mania zanlama in thiar ngam anom tamang lowa kanin kalpui ram zela tlai khat chu cho kanei tlai hreta lekha chu kan chiar malmala chuti lai chuan bathroom a chonin bual anom nge ni azai ri lung maya enga fakma kan ngai lem lo kei midoi jep chi ti taka mi pa ho chu kanen kuala kan lo kim vek boxia kan warden ti donina kho chhunga akal dei boxi ka thian te chu ka hril ru sa maya bathroom in bual thom chu in revem kan ti ve ngota an han ngai thlak chian chuan an lo reve nge mai in bual an omani yang an ti liam maya tuite chuan ain le ni nge turani ain le ri thuaya mi pa hola kan kim vek boxia kan ti ta ka chuan ani tak a kan kim vek si ti mi pa ho chu kanin pun khoma bathroom chu kan pan ta ngalani abul kan thleng chuan thom chu ala om reng maya ke chuan tungei ni iwain bual rei to ve kan ti thor maya hriang po chuan a om lowa a hnu dewa chuan thom chu a re ve ta mak mai kong khar la chu akal mak maya ani thailo tin kong khar chu kan kar chetar ngot mai le kanin en ha hlom maya makan ti lutuk chu kan chetlak hlom mai bathroom chunga chuan tuma reng chu an lo om lo hrim alo hu ni ai tho maya kan tlan le ta ruma chuan lut khomin makan ti tho chu kan soimol mol hloma ventilation chu om nge ya chuta tang chuan chhuwa thei thowa ma se asang ve mai thung chuak po ni se thom kan thiat lo ba ka anu ma om lo hrim chote kanei kham chuan kan warden chu thilom zia kan thrila mak chu ati ve hle maya kong kharte kan siam tha hemizana hi chuan lekha kan zir mang lowani kan ril ruwa chuan lekha zir lam chu alut hlol lowa thil dang lam engma kan tong to lem lowa nun phung pa ngai kan nei chole don chau tia chuan thil mak kan hrele ta tun trum chu mei chelama tangna ni ve thung zandar som pani vela chum mei cheu chu an tre chel chul hloma mi pa ho le warden ho chuan room chu kan pan ngala mei chemun na kan thlen chuan an lo thu khom laya an mela chuan hlawan nei te hriata mi pa ho min hmu chuan an thla chu amuang sot mai warden chuan enge nia in varak na save thil thalawin chunga thlengta mi hanti chuan tukber lam chu an kok wa mai hloma chongna chang pon threlowa mi pa ho chuan kan thut hual veka Christy chuan
kamulai hi engemoni hian kasam he pot le thina atira chuan engama kan ngai lem lo anu dewa chuan ka benga hian min hril rutu omang hian a phun ser ser ka hrele ta ni ka hlaulu tuk chu ka in khuwa rizai hnuai tang chuan thawm chu ka ngai thlaring maya chuti lai chuan ka bul hnai mi te hi a in dotin anon tre vak vaka atita ni rem tei ve thung chuan kamutui lai kha chiang zetin ka hara amak lutuk mut thil le mai katuma mut kha achuak to hlul lowa ken le chuan tukver chu ka nena polama chuan mi pakhat alo ding lai hi ka va hmuwa milo en run mai ani chu kamit kanuaya kanen le chuan alo la om renga adang war vekin ka hria tukver kha alo hongin ka hria ni ka hlaulu tuk chu ka tre tur tura ka mengam lowa ka hlawe matin ni midang ho po khan an mu ve niang chu an tre teng tung mai atita ni midang ho po chuan chu pa chu an lo mu ve tho chu ni in kan warden chu light kengin hostel chu an kalkual vela tuma mu chu nei lo hrim hrima kan mu sual ti donila kan mu deuh vek box si ani hostel hi achuat lei ania du chuan inti thai thei anina ma se zandar khat bor vela mi ti thai tur ringot chuan tuma an ron kalpe kan ring si lawa a hnuan soile dana chuan Christy chu office a thil tul tina luta zirtir tu thalak an tar hote chu ein kual pa manjana a hmu pa nge kha lo om ve tlat mai le an sarte ha zo chuan ni te chu athidai tolom an lo ti ni ome athi dan an soilem lowa a hnua kan rial le danin ain oklum ni nan soi kan lu ma dai po hian kan hostel hian soi sep a hlo hle maya keini po hian kan tong ve ve chi ani zan khat chu hostel a om ho chu kan vain hostel kota chuan kan thu khoma hemi tum hian kan warden chu khuwa akal le lai ania outing kan lo rela kan phurtlang hle maya Christmas rim alo nam tran to nen kan lo sevro tuina samaya kan rel zo chuan a then guitar nen an zaya a then in ngai zong te ano thu fal boka Saturday zana nia exam zo hlimania wangin tlemin kan zalen ve deu kan warden lo ho hnuwa po chuan kanom ngain kanom ve maya kan warden hi Manipur lammi niin alo pawak lowa a felem e mai le ngal kota kan thut lai chuan kan kom ngai lutuk lo moi te chuan syntax barrel anda na lam chu akok hu maya kan thian ho chuan makti takin kanin ngal barrel bula chuan ram sange mi ring ni a thudum nguk maya kan va pan hnai ngam mai lowa midang chu kan ko khoma anron en ve ngal sap sap maya thildum thurun chu a che hrut hruta ke chuan kan vom rama ma se ka vom fu lo nin ka hria ading tua tua maya ram lampan chuan akal chut chut maya kan naw vak vaka akal lai chu kan lo en renga kan en reng lai chuan a tham ral ta dai mai le a tham ral nuwa chuan kan tre chel chula kan hlau le siatin ni me cheu po engma mu ve si lo an lo hlau ve le em a mak ve deuh chu ni neu hi chu kan tong hnem fu maya ma se then khat tan howin ti karina wangin kadu tok mayange ton vela be dong in ram huaya chau enge chunga thleng ziak tu ld mar ram huai hi chuan man lai kan pi pu hun lai tangin an ram hau te hi an pena ve hle maya si huai te bung huai te soilang vek lo mai la an mun pui hi chu an hau na ve hle thina mihring te nen po anin ti buai fo maya thil an ti thei hle mai bok kan pi le pu te po khan an hlau tlon hi al thina kan soi chan chu karan soi tu nen hian en zom e matin ni thupu ya lut ngal mai donila ama puton vela tong kam hi mang le mai la ke hi milulul ti to chu ti bur mai chi huai le thla ti velan soi chang po ring lo bur chi kania han hlau viau hi kanei lem lowa huai an ti le thlan ti te sang an soi te viatum sam chi kani he ka thil to na tang hian ni huai te hi
cho mai chi an ni lo ti ka hriat tak ni apong apuya hlau tur ero an ni chuang lowa he ka thil ton hun lai hi a rei to hle maya thang khat lian zet chu ani ve to ome a to bul taka tang hian hriat thiam ol samjok nan kan soyange in khom waru tuk chu kan ni lowa ma se thudik du mi kan ni thunga Sunday ate hi chuan kain khom regular ve thin khup mai kan khua hi alian nu tuk lem lowa he karam huai chau hi ka chung te ba kinan hre lowa tun hi karan soi masak na ber tur ani nge nge a ka thian pa ko chung aram huai lu ta a chena sa thin hle maya a ko chung aram huai an che tak tak hi chuan au ruai maya khola ate tlanin au ru a zela a chang le ama le ma te a in khoya a khongai thak thin khop mai keipo chuan ka ompuina sa ve thin hle maya hunol ka nei hi chuan ka om chot hi ni ber maya ana zong hi chuan a buai lem lowa ana zong hi chuan a buai lem lowa ram huai aran che thi chuan a bon ra thin em mai thung ama le ama manro manga in ti nat atum tak hian ven uluk le zuala nga ya mi panga velina kanchel pon kanchel ne tha thum me lowa a ko chungaram huai hi engwang lut nge an soi ka hrem lowa in kom tam ber chu kan ni le loi sia thlan muala zu kan inin ram huai hi in sual pui ka van cha kem ka hlau lo hrim ati lung wang kha ani ngem o ka ti thina ani mai thei bok pastor le ko sanu pa ten chuak tura an be ngel poin a chuak du mi alowa ram huai no chuak tur hi chuan rin na chak angai ngutin karing ta ni ram huai na ti buai chung hi dar kar khat don ani in ka hre thina zan khat chu kamangla ma ram huai hi ka hmuwa ton vel i thian pa hi i chan ngam chuan naktu zana thlan mula local ro atita ni kalo kalang tin ka changin ka hria ka thian pa ati buai ka thinarim sa na kalain atuk ni leng mai chun karil ru chu ka kom ngar maya zanlama kamang chu ka ngai tu ara mai bok ka chung te po chuan kom dan chu makan ti ve hle maya zirtop zani ta in ka hria zu chu tlem kaina light le ka chemte chu ka keng bok kalo kai ve sek bok nen huai mel che ho kalo kal done te in kalo phun ani ang chu kanu chuan enge huai mel che ho iti a min tia thlan mula ram huai nen kanin sual don tin kalo changa wang su tin vok cho chhumpa kanau te chuan le khan zer thung an hriat lo lai chuan thlan mual chu kapana thlan mual kapan hun hi dar sari vel ani karinga ka chiang chi abik lo thlan mual hi khuwa tangin a hlalu tuk lowa thlan mual chu thlengin ka hoi kual roi maya tuma hmu ka nei lowa zu tlem ka pai chu kalem le seka anuam tok velin ka omta zu ina ka thut ngoi reng lai chuan thlan mual monga tang chon mi pakhat hi ron chowa kalo en renga aron hnai zela rin ai de na palian le ngal kabula lo thlen chuan alo lian hle maya a om thleng vel chau kani ome nang hi ni mo huai mel chhia chu tin ka chem chuan kan vai thoi maya boruak sa tang vel kani ka ban chu ka vai na bokani ang chu keima chu ka kat nok thei hiala mai chuan le tin ka vai le pop maya ka sat fu ve nge a tre ve thot hian ka hria a rum de mut mai bok ka hne to don motin kalawin ti chak man viau maya chuta miron pan hnain miron thama chak takani min pai thal nok maya ka hnang ol theya miron pan hnain min vai vir pop ta mai le ka sual let ve viau nain ka hne ngang lo chu ni si sen le sa in sualang vel hi ka in chan bera min thla meu chon le ya chuan ka mu hle maya ka chem omna po ka hre to lowa lo hria po ni la ka khoilet pe to in ka ring lowa milo la pan hnai deuwa ka chunga chuan thuin nai taka miron en chung chuan min rek ta anak khop maya thei to pin kalo tang ve ni omzia chu anei thui wak lowa ka vai ruai to mai bedon to pa chuan lalpa chu ka aw taringot maya lalpa min puiro kanun na hi min chan him ro tein ka tong trai mol maya
ni khua ka hre mang tawh lova ka tawng trai zo chu engmah ka hre tawh lova ni ka hriat le hmasak ber chu ina ka khumah ka lo mu fel thlap tawh chu ni ka nau chuan a lo hare a tihri chu ka hria ka chhung te chu an lawm hle maya chhunah chuan ngai ka aw chho tana ka taksa chu na lo lai ram pawh awm lova a sil em ringot mai ni ka chhung te chuan thlan mula ka lo mu zai reng chu mi lo hmuwa ka pa le ka nau ten mi lo kwa ho hi lo ni khami tum khan lalpa kha ko lo taila min rek hlum mai in ka ringa heta chin hi chu in khom po ka thul mang to lova ram huai tengam lo pathian kan nei ti ka chiang ema Sunday ni a chuan ka thian pa chu pastor ho chuan an tong trai le a keipo an sira chuan thei top chuin ka lo tong trai ve a arak ruaya aluak cheu maya a zoi ta vek mai a hnu dawa chuan lo harin a lo pa ngai ve le ta ni ani po chuan biakin te belin zu in te haban sana in thurwa lang mai in lalpa kan hnai ta ni voin ni thleng hian rui lo hi kan tingai ta lova ka thian pa nen hian khomuna om to lo maila kan lain be pop renga chaklo chung chungin pathian kan la hnai ve zelani tin aram huai chawdan chu a soi ta ni